pakhat chu a pasal fanaute nen kum 12 chhung zet an chen ho hnuah an inluah lai chu siam thain a tifai vel a. Chutah a thil hmuh chhuah zet chuan an nun a nghawr nghing ta dawt mai. Chutiang thil an tawn hnuah chuan he inah hian cheng chhunzawm zel tura duhthlanna an nei thei angem le? An inchhuat phah chu la sawnin an thil hmuh mak tak mai avang chuan an mittui an dang zo lo a ni ber a. Chu an chhuat chu nghet taka inchar beh niin chemte hriam tak hmangin an han zai thler kual ta pawp a. Harsa taka an beih hnuah an rin loh leh beisei ngai loh thil hmuhin an ngaihtuahna a tibuai zo ta. Chu in a cheng thin nu ber chuan a hnua a sawi leh dan chuan, Helai zawnah hian thawm mak danglam tak tak kan lo hre fo tawh thin a, mahse kan han bih chian deuh hnuah mumang lam pawha kan la man ngai loh, pindan a lo awm ru reng ang tih hi kan ring phak ngai lo a ti hial a ni. Chutia an rin loh lutuk a, an inhnuai lama pindan lo awm reng chu mak an ti hle mai a, kum eng emaw zat chu inah chuan lo cheng tawh mah se, An inhnuaia pindan lo awm chu an hre ngai reng reng lo. Mahse thawmri eng emaw chu hriat chang an nei fo thin a. Tichuan chu pindan chhukna tur kailawn ni awm tak lo awm thim chhah mup mai chu torch light in an han enkual vel a, pindan hlui tawh tak a ni tih a hriat theih mai a. Eng emaw tak pawh a lo awm reng thei. Kum 200 liam ta daih tawh a. An pi leh pu atanga an inro chun zel in ni mah se, tun tuma an thil tawn hi chu an theihnghilh thei tawh kher lo vang. Pindan, concrete a sak hlui tawh tak chhuk thlakna kailawn chu zawh thla zelin chu nu Kimi chuan bang kil sir lama almirah lo ding bum chu a va hmu thei a. A chhungah chuan eng thil nge awm ang le tih ngaihtuah rilru ran chung chuan a va hawng a. Bur chhunga eitur hlui tawh tak lo la awm te chu hmuhin, Chutia a enkual zelna lamah chuan pindan kil sira thingrem lo awm chu va hmu lehin a va hawng leh a, lehkha hlui leh file hnawk nuaih mai in a hlui tawh ang chen zet a hlui ni awm tak tak te chu a lo let phung a. Chutah Kimi chuan hlauthawng rilru tak chung chuan lehkha te chu an en chiang hlawm a. Tun hmaa a pa pa a pu ina lehkha ziak a lo hnutchhiah a lo awm reng mai. Chu lehkha chu kum 1960 vel daih tawh a ziah niin chu lehkha ah chuan heng ka in leh rohlu zawng zawng te hi ka chhungte tana dahin ka kalsan a, hlim leh thlamuang taka an awm pawh ka duhsak a ni tiin a lo inziak kalh a. Chu thingrem hlui tawh tak chu hai zelin a hnuai lamah chuan bag ni awm tak hi a zuk hmu fuh leh ta. Chu bag chhungah chuan pawisa thiar hlui tawh tak tak leh Tlereuh hlui tawh tak tak a zuk hmu leh a, chu a thil hmuh chuan a thawngin mak tihna hlirin a khat ta. Chutah lungchhe em emin ring takin a tap chhuak ta hawm hawm mai a, an thlahtute khan an chhungkaw tan ro an lo hnutchhiah reng nge tih a ngaihtuah a. Rei vak lo hnuah chuan a phone chu phawrhin a unaunu chu a va phone a, chutih mek lai chuan pen thawm hre zui nghalin hlauhna hlirin a khat ta. A hnu minute 15 hnu velah chuan a unaunu pawh chu rawn thleng ve nghalin Kimi awmna inhnuaiah chuan a rawn chhuk thla ve nghal a. Kimi chuan thingrem hlui tawh tak chu ngun taka enin a lo bel chiang mek a, a koki te chu khur der derin a inhria a, hlauhna in a man a ni ber mai. Chutah a unaunu lo chhuk ve chu kut khur hlawk hlawk chung chuan thingrem hlui tawh tak chu a lo kawh hmuh vat a. A thil hmuh chhuah te chu a lo hrilh zung zung a. A hnu deuhah chuan chu pindan chu enkual zelin pindan kil khata thing thingrem lo inhung reng chu an va hmu leh ta. Rang taka va pan hnaiin mak ti takin an in en a. Tichuan chu thing thingrem hlui tawh tak chu hawn tumin an bei leh a. Thaw hlawp hlawp chungin theih pa tawpin an kar hawng thei ta. Chuta an thil hmuh chuan a bar khaih chiang hle mai. Mihring ruang chhe tawh tak hi a lo awm reng a, an hlauh em avangin chu thingrem chhinna an ken pawh chu thlauh chawrin a rang rangin inchung lam panin bak lengin an tlan chho dun ta a ni. Kimi unaunu Miai phei chu hlauhna in nasa taka manin a khur zawih zawih mai a, rang taka phone chu la in police lam pawh an va be ta thuai a. Hun rei lo te chhungin police lam, forensic team te leh archaeological team te pawh an rawn thleng ve nghal vat a. Kimite unau chuan an thil hmuh chhuah awmna lam pindan inhnuai chu lo kawh hmuh vatin an pan thla nghal a. Ngun leh chiang taka zir chiangin. Chu thing thing rema an ruang chhe tawh tak hmuh chhuah chu an pu ruang ngei a ni tih an hre chhuak thei ta a. Chu an thil hriat chuan Kimiti unau chu a ṭhawng tak zet a, mak ti em emin an in en ringawt mai a ni. Tichuan, Police lamte chuan ngun taka chhuihna an kalpui zel hnuah Kimite unau hnenah chuan, He in thil hmuh chhuah hi thil hlu tak a ni tih in hria em? A nihna dik tak chhui chhuak tur erawh chuan tlemin hun a duh rei deuh dawn a, an ti a. Police lamte chuan chu thil thleng chhui chianna atana tangkai tur ang chi thir thing rema document thenkhat lo awm ve te chu la in Archaeological Museum lamah zirchianna nei turin an thawn ta a ni. Chutiang thil thlen atanga thla khat hnu velah chuan Archaeological Museum lam atangin Kimite chuan lehkha an dawng ta hlauh mai a. Chu an lehkha dawn chu a chhiar dawn lai takin an doorbell chu rawn ri zuiin an kawngka biangah a unaunu Miai chu a lo ding reng mai. Chutah thaw hlawp hlawp chung chuan eng dang mah sawi chuang lovin a banah rawn kaiin motor dina lam chu an pan phei zel a. Kimi lehkha dawn ang tho kha Miai chuan lo dawng ve rengin thil chiang zawk hrefiah tur chuan a bula kal a ngaih thu Kimi chu a hrilh nghal mawlh mawlh a. Kalkawnga an tlan zel lai chuan Miai chuan thil awm dan chu hrilhfiah zelin an thil hmuh chhuah atang chuan hausakna lamtluang an zawh thut mai thei a ni tiin a hrilh ta a. Tichuan an kal tumna museum an va thlen chuan chuta lo awm museum enkawltupa chuan thir thingrema an thil hmuh chhuah tlereuh leh pawisa thir te kha kum eng emaw zat liam ta a Dutch ho robawm an ruk chhuah sak niin Chung rohlu tak tak a pu ina a dah te chu tunlai sum a chantir dawn chuan sum tam tak hu a ni tih a lo hrilh ta a. A document dah te pawh ngun leh zuala an zir chian hnuah he an pu hian Kimite unau chu he rohlu tak hi a inzah ve ve a insem turin a lo ruahman sak vek hi a lo ni reng a. Kimite unau pawh chuan chu thu an hriat chuan mak an tiin An pu ina a lo hmangaih zia leh a duhsakna chuan a chhawngin ropui an ti tak zet a. Tichuan chu ro an pu ina a lo dahsak chu sum tam takah chantir tumin an unau chuan thinlung hlim tih hriat renga in enin an inkuah ta vawng vawng a. Hetiang taka ro hlu sum tam tak hu an pu zara an nei ve dawn ta reng chu an lawm hle mai a. Kimi chuan he in hi tihfaia siam that hi hun engemaw chen atang khan ka duh fo thin a. Hetiang taka beisei loh leh rin phak loh thil lawmawm hi kan tawn phah ang tih reng ka lo ngaihtuah phak ngai lo a ti chhuak ta hial a. Motor ah chuan let lehin an chunga thil thleng avanga lawm leh hlim em em chung chuan thawk an han la leh te te a, hmel hlim nui var var chung chuan an chenna in lam panin an tlan haw leh ta vang vang ta a ni.